Elza TV channel ah kan lo lawm a che. La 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 hu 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 la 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 hu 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 ehe Ang nasa ve le len na chi pawh a ni dawn mawni le kal let leh phawt mai a eh ngaw rawh inhal rang em em au hlawk ngang mai sia pakhat lah chu eh inhau nasa a nih ngei a eh kan en thla dik dik dik. Tumah chu ka hmu bawk si lo he room lamah hian a hawn maw ah music nen music nen te in hauh thei a. Mawi mawi mawi. Pamawi! Bang e! Bang ma! In ko thut thut zel a, rep ngaihthlak lai lai vak vak zel a. I nau ka tia Pamawi, rep a lawi lo ngaihthlak daih a tih palh lutuk. Ngaithla e, rep te chu an hriat ang em? Vak vak zel mai, a thei vak vak duh, hei duh a vak vak zel bawk si. Englo nia ih nimina kan huan samna hlawh kha kan thianpa pawh khan min free e tia min free ve la. E maw e induh reng a free char chang chu. Lockdown lai te nia thil a harsa siam aw. Nia ni khawp mai chuan lockdown lai te nia nia ka free ang che u nang pawh ka free ang che nga maw in duh nangni pahnih hi hei vang hian ka duh em em che u maw chuvang chuan nangni pahnih hi rawn inhlawh ziah rawh u ka lo free char char ang che u. He fa lawm dawn ve free thei chuan pawh maw. Ka free char char ang che u e thei kei hi chu maw ka rilru hi tha ve deuh sawi sawi in mahni in fak hi nuam lo maw ka rilru tha ve maw chuan in hlawhthlawhna hi in lo thawk char char ang. Ka free char char ang chu hlawh chu maw? Ka free in hian thawk char char ang, ka free char char ang chu. Ani chuan mawi ka lawm tuk ka haw leh mai dawn. Aw ale. Thiam pa ka free nang pawh ka free lo sa duh hian lo la ka free char char ang chu. Thil ngaihthlak pah tui tawh lo. Mahse la khatiang hnathawk tur kha chu a za chuang chuang pawh ka duh khawp mai za chuang pawh awm se la ka duh a ni chu maw. Inawm maw? Awm e. Kan in ti thut thut ngai hleinem ngawi rengin rawn ti a. Ka tui awm ve. Umm hei ka lum leh mek kan in dawn nia eng nge ni duh ve teh mial a. Engvang nge ka rawn kawm lawk duh che tunlai chu maw inrel leh insawihin peih lutuk kan veng ho hi. Tih nghal ngawt a. Ni alawm. Min lo sawi nasa lutuk a. Engtin maw an lo sawi dan reng reng te chu. Thil hi an sawi nasa khawp a gas lakna ka awm dan tih vel a ration lak danah reng ration lakna in line danah reng mai tih te ku zungpui hmeh a hmanhmawh bik lutuk tih vel mai mai te maw eng tak chuan tunlai chuan hei rawngbawlna lamah pawh tila tling lo chunga kan rawngbawlna te hi inteh nan tak hian kan hmang a. Khawngaih rawngbâwl hna kan thawh ve naah te hian tling lo mihring chu tling lo kan nia a mi ze hran ngei kan nia ah eng emaw tihsual palh te chu kan nei thei mahse kan tih tha tam tak kara tihsual zeuh saw insawi vung sak vak te ah a hair style tih vel a inchei dan tih vel social media khawih nasa lutuk tih vel te hi maw a sawi hi tam lutuk. Nang pawh in hre theuh ang chu. Keipawh a dik asin hei. Na hmui hmul zawh dan tih velah te. A dik chiah a ni e. Ih hei hi kei ka chhanna ve thin chu min chutiang khatiang min sawi thin chuti khati an tih pawhin ka inhnemna ber thin chu. Tha famkim awm chhun sawiselna kai lo awm chhun chu kan tan cross lerah Calvary tlangah khan a boral tawh a kan tan liau liau a boral tawh a a chhan chu a hnu leh apiang mi fel kan nih Mother Teresa te pawh sawiselna khawvel a ni tlat thei chu maw chuvang chuan khang ang an sawi mai mai te kha chu nangmah ti chak tu ah inhmang lai hriam chuanin eng nge an lo sawisel leh che anih chuanin e ka lawm e tiin han chibai zel zawk teh maw an tan te tawngtai pui la maw i sam chungchang ringawt an sawi peih anih chuan i sam khan a lan ti a ni mai maw. Min sawisel hi chu min tluk loh vang. Chu chu kha kha khatiang khan lawm deuhin haw rawh. Mi hi an thawmhnaw tur kan ṭhui anih loh chuan inte inte loh tur kan tlin lohna lai te ka inhmuh sak nasa lutuk a tumai famkim kan awm lo tumai tling kan awm lo. Mi awm dan leh mi awm loh dan ate a ringtu dan hma theih a an ke cheh pheh phet tum. A dik chiah mai a. Ka va lawm ka haw mai dawn. Lawm deuhin haw rawih tia ka lawm em a ka haw mai ange. La haw la haw lo e. Ka haw hmain leh lawk. Ka pum hi nuam lo riau kan ui sa ka puar deuh ka ei hnem deuh aniang. Kan ui sa a. Khawi lamah nge inthiarna a awm. Hei lamah hian phei kha ni mai hei chutah chuan hei berah sawn. Lo kal ve dawn em? Vawn. Ei ei keimah in ka ti thei. Riah tur chu tam tam. E aw lo ka rawh e kha lo thu rawh lo thu rawh. Tan ka thu ka thu thei. Aw tah khan thu rawh. Eng nge ni i duh ve teh mial a? Tunlai chu hei in check te ka duh ve deuh maw? Aw. Ka hriselna hi pan ang reng a maw tunlai chu maw? Aw, eng nge check ngai ni awm reng reng mi? Ruihtheih thil kha lampang check lo khan maw? Aw. Kan hriselna lampang zawk hi in check ve deuh ka duh a chu chu. A nih chu a nih chu. Engtin nge i insawisel reng reng? Lo ni insawisel tih lemah hei. Chawi chaw han ei kham te hian maw han chawi chaw han ei puar zawh hlim te hian hei ka puar vak zel a chaw chak chaw ei chak tawh loh na te hi ka nei thin a maw. A kha kha chu mi pangngai ni lo vek a nia maw. E e aw chu mahse chuai serious chu awm maw hei hei zanah engtin inkhel te ah emaw hrim hrim in zana han men vak hian. A tu ai ka hmuh te chhuak vak zel a maw heng hi engtia tih chi nge aw te ka ti a. Aw a nia i natna hi nge nih sim theih natna te pawh ni deuh tho a nih hi ka tia maw a pangngai ang. A serious in ka hria maw keimah chuan maw ve a. Aw a ni tho a khang ang kha chu a nih leh nge nih chu zanah te men khan zingah te ilo zawi ta a mut te alo chhuak ta. Hna te thawh kha harsa em? Hna thawh te harsa ve deuh reuh e. Aw. Hna thawh te nuam lo maw ve thin a. Chuan eng nge ni hei money loh deuh pawisa hman tur nei loh deuhin a hreawm em? E hreawm ve tho e ti chu maw. Umm a nih chu. Chuan eng nge ni hei chhungtena thil ti tur an tih hrim hrim kha hei peih lohna ang kha a awm bawk anga tiraw? Awm ve a tlem zawng chu 1% vel chu awm ve. Chuanin hei khuh nasa ang chi kha a awm bawk ang tiraw? Umm. Khuh chu awm ve, a awm ve, a awm vel vek mai thil chu. Aw, a nih chuanin chutiang anga hei i lo awm zel a nih chuanin eng emaw natna serious tak kha a ni ve thei tho a ni. Tah chuanin eng nge nih nupui i nei anga tawh tawh ina. Umm, nih chu pui lo ni tawh a. Chutia nih chuanin ih hei nupui thlak hlelh miah lohna an bula han awm peih loh zan angah te pawh ni se khang ang kha a awm bawk ang tawh. Umm, khati kha chu awm miah chu lo maw? E. Khatiang chu awm miah lo. A ni maw? Khatiang chu awm miah lo khatiang chu. A nih chuan i natna hi engtia sim theih thenkhat pawh nih hi a tawrh aw. Hei emi aw room ah hian lo va phei la maw? Ka rawn aw hei lamah hian aw ka rawn phei dawn nia. Hei chiu vel kha chu maw peih awm loh ve chiu. Aw a kha kha a tla chawp in kan en ang a maw? Pai maw? Aw. Le thu la i ka kha ang rawh le. Thaw kha chu a tha tawh a a tha chuan ka mawle i mar phu i kut phah ka inang kut phah phawt ngawt aw keipawh ka inzir chuan a ila rei lo a ran atangin ka inzir a maw kei ai khawr daih mai e file la nei lo ni maw nei na aw A nih hi. Awi i ngaihtuah awm hle mai. I tha vak tha vak nang e. Aw i ngaihtuah awm ang reng ka ti. I damdawi ka ziak anga maw khutah i eng nge ni in vengah society awm em? Awm ve. Aw damdawi dawr te khatiang drug store ah khan ni loh pawn JS drug store hei hi damdawi hi an nei chi kim a maw? Ih petrol atanga hei hriau khawl lah thlengin an nei a chu chu ih ka kawm hmuh cheng a i lo pan ang ih lehkha ka lo va ziak ang aw doctor phei rual a phei loh tur aw ka phei hnu deuh fe a rawn phei rawh aw Ka chiah kha. I vei zia lo. Aw ka ziak vei zawk. Doctor in la rei vak lo tawh ha. Aw hei. Ka ring. Mahni ka thianpa ka fuh hlauh ka bula thu kha maw chu chu mawle. Zai hlum ve zeuh zeuh ka ring tlat. Nia a hei hi chem hriam leh hriam lo a ni mai. Aw be chhe lo la hei. Ka ziak a inat na hi chu ka sawi leh ang ka sawi leh sawi hnuah khan JS drug store mual phengah maw ih in inkhua atanga hlat pawn kal la ih tan an nei chi kim khawp a i lo pan dawn nia hei ka ziah ho awm vek a hei hi zingah leh chhunah tlaiah chuan mut muthilh lai ei tur hi pahnih awm aw chuan thawhhma a ei tur a awm bawk a. Chuan hnathawh vel hi chu engmah buai lo aw. Ka Chawi tui te kha awm chuan. Chawi tui. I mamawh teng tung lo. Chawi tui te kha awm chuan. Chuan hei rai hi i ang khawp mai leh nghal a. Khi. Pan rai ngai mi. Rai i ni ka ti lo maw? Rai i ang ka ti mai lo hei. Rai i ang ringawt. Mahse min ṭit ang kha rai. Rai ṭit in min ṭit a. Rai ni lo ve. Rai lo ve. I rai ka ti miah lo. Rai i ang ka ti ringawt a ni. Chuan hei hi ngaw rawh ka pawt thla mai thei lo bak che kha dah khan a awm em le Chuan ka hawn zawk mai ang hei maw a lehkhabu khan rawn dah leh rawh aw tin hei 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 phek 22 na hi aw chhinchhiah rawh aw hei tawp hei hi tiang hetiang ka tiang maw helai hi a bak en suh aw damdawi zawng zawng aw a bak hi en suh aw khan pawt la Sangkua pakua chu ei vak phur awm hle. Aw tikhan kal la. Damdawi za pali na phei chu awm dawn mi. Chuan maw i chhuk thlak hunah kul kulai dawr te ah khan naupang lo tir chho la vial a nuai ram nuai kha aw a awm loh pawn rum nuai tal aw.